Ole tuntum video a chuan mi panau pangfang mi ra changta video kha aron chhun zum le do nia khongai takin like and subscribe ka min lo ti sak ve ram do nia jok chuan Lucas an hena chuan hova chu hnai to lo turin avatia Lucas chu lung oi lo deuin chulai hmun atang chuan akal chuk ta a jok chuan khrila le hova te omna lampang chu avapana hova chuan khoya nge Lucas a tin lo zot thuya jok chuanin khoi nge kalna ka hre hau lo mai tin chuan lam fa hra te lo siama hova chuan Lucas chu angai tu em awangin azong tur chuanin akal chuk tang hala chutia avazon lai chuan utrok lian tak mai hian Lucas te pani chu alo ta van dui thlak takin utrok chuan adol ta ni utrok ko chunga chuanin Lucas te pani chu an om taran maya ma se van nei thlak takin utrok chuan apai theilo wangin aluk chuk le ta chulai hmun atang chuan an tlan chuk ta ni zanrei to taka chuan Lucas chu ama choin arsi thlirin lo oma abula chuan jok ron langin an ti duna Lucas chuan mihring te hi kan chaw ve thin em a na te kan thoka in te kan sa thina kan ha thin em ani atia chuti lai chuan jok chuanin mihring te le ransa te hi thin thatak ni la trang ho thiami la in kong mai tak tur kan ni sin male ti in chulai hmuna chuan zan mu an ching dun ta a jingkhu alo wara chulai hmuna chuan fang million tak mai thlanei an hmu chuan an pathian nu angain fang mi ho chu an puan khom chim maya ma se an hriat chin hu chuan stand bill sa ani ti an hreta a an mani ti chimit tura local ani ti an hriat chuan Lucas chunga chuan an thinrim em a Lucas chu ti hlum ngai an tum ta a ma se job chu Lucas lama chuan lo tangin chu mihring chu baidan tu an rel tlang ta ani jokale Lucas chuan khoi lian tak te chu an mani chan pui turin an va soma ma se van dui tlak takin khoi te chuan an mani jok chuan lo beita a khoi pakhat chu jok chu na han ti thal thuaya chu khoi chuan fang mi te chu tran pui nge turin an tran pui lo ani chuan an thivek don ti alo hrila chuti lai chuan khrila chuanin stand bill sa bank korong chunga chuan an tur nei thalber chu kalu tuma ma se a bank chu no tlata wangin a ka blu theilo khoi pakhat lian tak mai chuan hova chu adel bet tlat maya Lucas chuan a chakna zong te chu song komin chu khoi chu choi kanga hova te chu a chan chuk ta ni chung tur lom tak te chuanin Lucas taksa chuan hna thok ve theilo a chak takin chu khoi chu tlang panga chuan awa chho puya van nei thak takin khoi dang te chuan ron pui vatin chu khoi dam lo chu an phur son ta ani stand bill sa chuan atur chu kap chuk chuin chung ran nung ho te chu an din hmuna thalo tak zet to ani ti chuan jok le Lucas te chuan ngai dan te semin fang mir ho chu tok tara an tran tir ta a chuti lai chuan dumde le fang mir thlok thei ho chu stand bill sa ke kor chunga chuan an thlok lut ta a stand bill sa englawa chuan an se saka chuti lai chuan amonga khoi chu na ron zuk ta a stand bill sa chu thuthlakin na ti em chuti bui taka om lai chuan khoi rul te chuan an ho ta ani an ma ni ron bei tum tu stand bill sa an ti tlon hu chuan Lucas chu ro rel na hruin lal nu chuan a hming alo phu saka Rocky alo phu saka ni ti chuan Lucas chu an mani kholam ho tura ti anita a hova chu na ngai em a Lucas chu damdoi pe in mihring pa ngai a chuan alo let le ta ani a pi chuan alo mufata alom em a Lucas ron let le chu chuti lai tak chuan anu le pa jin po chu lo ho in Lucas atenen chuan hlim takin an ku ta a chuti lai tak chuanin Steve atele a thin te bok chu ron lang le in Lucas chu ron ti para tan tum le a ma se Steve a thin te chuanin Lucas lama chuan tangin Steve chu an bota ani Lucas chuanin fangmir ho omna chuan sui tam tham tak va thlak ta a fugak sin changun em awang chuan le thon thu chu alo top ta ani video mu nam tak ne kanin mule theu donia mang tha phat ule